ole vo in chu Artui awlsam tak le tui taxi in kan ron kang dona abula tanga top thlengin min lo en chu asak le theu donia tikhian frying pana tel tamwak lo kan chuang saphotang chuan ai eng tlem te le chili powder tlem kan thlaka kan chawpawlh le photanga a in pawlh that hnuah Artui thum min sa kan phel kha tikhian a khup zawngin kan thlak le a tikhian minute hnih vel kan chuan hnuah kan let le veka chuan a lehlam pawh khi chutiang vel za tho chu kan chuang le phota thlengah kan thur chhuak anga kan dah hrang rih photang tikhian a bel ngaia tel kan chuang sa a purun sen chansom kan thlak le a kapurun sen man khi alian ve deva medium size vel bor ania akhat moi to ka chok chungin tikhian minute nga vel kan chuang photang anuwa ai eng fian te chan ve chicken masala fian te khat le chan ve ka tela garam masala po du chuan tel thei zoka chuan chili powder Kashmiri chili powder sendeu ang chi kha ka tela arong ti moi turin fian te khat le chan ve tho tikhian kan chaw polanga minute thum vel bor kan chuang le photang tuna chuan kan thil chuan te a impol thavek to boka tomato pum hnih pum lian thave pa ngai tak tak chan som kan telanga tikhian kan chuang le char charang tikhian gas khi medium a kala da renga ti chuan tomato khi kan chok zeu zeu boka khat moi tokin chi le chicken powder tlem ka tel boka marcha hring khi tikhian apumin ka thlaka du tan chuan chan som veka thlakin a tui lu tu ka ma se no pangai to awangin thak lu tu ka siam kha ka du lo tikhian apumin ka thlaka khitia kan thlaka kan chopol zo khian minute nga vel kan china nga gas niam dewa kan ur cher cher to ang tomato ti koi turin tuna chuan kan honga cheknan duaya lo khal deu wangin tui ka le bela ka chok le loka chuan kan Artui ni china kan sa ka tikhian amalte te in kan thlak to ang tia Artui kan thlak zo khian minute ni atanga minute thum gas niama kan chuang le cher cherang ole tuna chuan du thu sam ang thlapin ron chuaka tui lu tuk lo khal lu tuk si lawin atop nan dania na chan som tikhian kan phulanga khati zong kha ani to mai